Thanzawna te unau bung 23 na kan lo chuangkai ta e. Nizan kan thawnthu minute 14 chin bawr vel kha noise ri vung vung a awm tlat mai a. Ka record button lah ka ti che miah lo va, a laklawh atang khan tikhan a rawn reh ve leh tawp bawk sia, a ngaihna ka hre lo ang reng khawp mai a, inngaihdamna leh inhriatthiamna ka dil a ni e. Zanin chu a awm tawh lo turah beisei phawt mai ang aw. Thanzawna te ho pawh puar el euh mai a, zanriah te han bar fel tha nin mei an chhep hluah mai a, titi hrang hrang te vawrh ve in Siamkimi chuan Thanzawna chu a melh a, a melh nawn leh thin. A chhan pawh Lianvunga nen phir an ni tih chu an tawngkam leh an chanchin an sawi atangin a hre tawh ngei a, phir unau ni si an ngaihtuahna inthui hleihzia leh an infin an fin a insan hleihzia mawlh mai te Hluma lah ni se an kum rualpui tho Hluma leh Lianpuia aa tual mai leh Thanzawna fing kar mai thluak hmang em em mai te chu mak a ti ru em em mai a ni. Tin, Thanzawna a ngaihsan em emna pakhat chu Zawlbuk kai rual pawh an la ni lo va, a nihna takah chuan a lo berah thlasik tum khat zawng an hman liam leh ngai ngei ang tih tur ang, Zawlbuk kai nan pawh tih tur ang an la nih mek lai a, Zawna ngaihtuahna fim lutuk leh ral khati zat hmaah pawh an rawn chhan chhuak nalh mai thei te kha mak hi ti em em mai a. Ngaihtuahna fim tak hmang ni lo selang a che sual zawk an tang ngei ngei dawn tih chu a hrethiam chiang khawp mai. Tin, Thanzawna chu hmeltha a ti tel hle bawk. Titi hrang hrang te vawrh ve in Siamkimi pawh a ri ve siam siam reng a, Lianpuia leh Hluma titi ho thei lutuk leh an thil sawi ropui lo thei lutuk chuan Siamkimi nuih bawm a hawlh keh nasa thinin a khek leh raih raih thin a, a kianga awmte ah chuan a thla a ngam hliah hliah mai a ni. Lam thui tham tak mai tih luihna hmanga an rawn kaih kal dawr dawr, a kal that duh loh avanga kut pawh tuar nual tawh siam kimi zawng a thla a ngam a, tin a taksa a han hahdam chho deuh hlekin a rilru a hahdam ta siai siai bawk a, mut chhuakin kar lovah a rawn zem ta chiai chiai reng a. Lianpuia leh Hluma lah ni se, Siamkimi a han mut thluk tan hnu lawkah chuan an ham nghal bui bui mai bawk si. Siamkimi mutna tur te uluk tak maia changel hnah han phah chhah sak ve sauh sauhin puan an neih ang ang leh ral ho tan lak te chu an han sintir leh thlap mai a, a duat zawng an duat thiam ve ngiang mai. Tikhan lo mutpui phawt mai ulang. Sava zan riak te ka va thli thlai ve hrim hrim ang e aw. Naktuk zing lam hmeh tur hi kan haihchham dawn riauin ka hria tiin Zawna'n aw han chhuah thum ve bal bal a, Lianpuia leh Hluma pawn e va zawng tak rawh, a lian tha tha kha rawn hawn ang che. Zingah tumbu ringawt chu ka ei peih tawh miah lo a nia tiin Lianpuia'n a chhawn rang khawp mai. A nihna takah chuan Thanzawna pawh han zan vah vel chu chak ve hrim hrim mai bawk a, a hma zan atang tawhin a khaw hmuh a fiah riau tawh a, chu chu han chian nawn ve leh a chak hrim hrim mai bawk. Meichher pawh lek eih lo hian zan thim hnuaiah Zawna chu a chhuak zui ta hmiah mai a, chem chauh mai a hum chhuak leh nghal a, silai mamawh a inti vak lo a nih hmel e. Thim tham hnuaiah a han chhuak a, Lianpuia leh Hluman an hmu pha ta lo bawk a, buaina leh harsatna nei map lo hian a put ta zak zak mai. Nuam a tiin a nui var var mai a, kawr dung chu han zawh chho zetin kawr kam an pakai phei nghal zauh mai a, hawi valh valh pah hian A va nuam dangdai ve aw, eng thil nge ka chungah hian thleng tak tak ang le? Hriat thiam loh lah chu ka ngah hle mai si a, tiin a han hawi kual valh valh a. Nakin deuhah zawng a mit chak tak mai chuan a piah deuh hlek. Thing buk tha fahran mai a, ram ar riak chu va hmu fuh ta chat mai reng a. Thawm dim em em mai a, veh phei hriau hriau in ram ar zan riak te pawh an lo mu thlu lap lap tawh. Ngun tak mai a han melh vang vang in a nu ngei mai chu a tui zawk a ni tih a hre chiang bawk a. Han zuan dawh zawk pah hian Ram ar nu pahnih chu an ke ah ve ve chuan an man chat mai a le. Rang tak mai a han hum chat pah hian lei ah chuan an vaw zui nghal dawp dawp mai a. Rei han tal tur an awm lo reng reng, an ri phar phar a, rei lo te ah an zal zui ta der a. Nui var var chunga iptepuiah han thun nghal thakin ram ar pa ho erawh an thlawk darh nasa chum chum khawp mai. A dang pawh han melh tawh lem lo hian hmanhmawh ru ang reng tak hian puk lam hawiin a kir zui ve leh ta vak vak a. Zan hnuaia zan thim hnuaia han vah vel chu nuam a tih thar em avangin a duaia thui a vah te pawh a inhlau ve lek lek mai a ni. Puk a han thleng leh chu Lianpuia leh Hluma an lo la mu nghet lutuk lo a niang. Zawna thawmah chuan rang taka rawn thu chhuak ve nghalin Zawnan a iptepui atanga ram ar ram arnu pahnih lai mai a han phawrh chhuak chu le mak an tiin an ngaihsan a va han zual tak em. Mu rawh u, mut zawm rawh u, hei pahnih chauh an nih hi, kan puah nawk nawk ang a, han rep sawlh ila, zingah chuan a tui khawp ang le tiin amah Zawna bawk chuan chet a la zui ta mawlh mawlh a, Lianpuia leh Hlumala chuan e aw le tiin tlawm ngaihchhuah pawh an tum vak lo a ni. Zawna kutah hian an innghat thang lutuk a, an u en ngawih ngawih lutuk khi Zawna tan pawh hian han phut vak ngaih nan awm ngai lo hrim hrim bawk. Chu zanah pawh chuan phutna thinlung nei map lo va, a ram ar laksa chu han puah in a hmul te chu han pawt mawlh mawlh a, a kaw chhung te han hai fel in eng emaw chen chu a han rep zui leh mawlh mawlh a, a letling zawng ngat mai a khai hian an sa a muk in a hnip duh ngai tia upa ina an sawi chu a hre ve khiau mai a. Meiling ina a ur phak tawk vel turah chuan uluk tak mai hian a khai ta vang a, han thlek leh vang vangin in tui khawp ang le a han ti vei sup a, a mut puan te kai pharh zui ve nghal maiin. A daideng lam ber puk pawn lam hnaih berah chuan a mu zui ta thuai a. Hetih lai hian Zawna tena an kalsan tak Phawlian val an nun an zuah sak tak te kha erawh an mang angin an na tawrh chu a na mai lo ve tlang ang reng hle mai a. Ke zungpui chan vek ke zungpui lehlam chan vek mai an nih avangin an tuam far mai a. Tih theih an nei tlem tawh hle mai leh nghal. Hlawhtlinna ropui tak mai nena kir leh nia inngaihna lian tak mai an neih laiin an tun dinhmunah erawh tlangval tia chhiar tur la ni chiah lo te lakah an tlawm chiang nasain tunah lah ni se ruak tangkawng tak meuh meuhin an awm a. An dinhmun chu chhe tak zet zet an thiante lah nunna nei tawh lovin an let phung mai a. An rinrawl ber pasal tha rum lian a lah ni se, a thi fel chiang tawh em em mai bawk si. Chung an thiante ruang chu han zawn thei chi zia zang niin an inhre bawk si lo. An zinga pakhat lah ni se kah hliam a ni tawh bawk. Zawna te ho chu mak an ti ru veng veng hlawm a, a tuamah chuan an sawi chhuak lo va, an thiante ruang chu a theih ang ang a kawrah chuan han zawn lutin lungin an vawm hnan ta mawlh mawlh a, an tih tur tul zual an ti zo ta, an an thu chawl zawk chu iptepui pakhat an dah ve an dah sak ve bal chu an han ban a, vaibel a lo awm hlauh mai. Vaibel pakhat chu han in pak tawm liam liamin an zinga pakhat chuan kan mi tawn te zet chu leh mihring pangngai an ni pawn ka hre tlat lo mai a, a rawn ti chhuak ta bak mai. Chutah zawng an ngaihtuahna lo thuhmun tlang hle a niang chu. Khatiang em em a. Kum naupang te ni si a, an che a han dik mai te. Tin, silai an kap thiam lutuk te leh pakhat phei kha chu a thahrui neih dan kha nasa hle a ni. A lung chawi kha han en ta che u. Kan khawbuan chak ber tan pawh chawi ngaihna awm reng reng lo a nih kha maw tiin an be zui ta nak nak mai a, chem pakhat chu la hum ve bawk mah se, tuman an hnu khai zui ngat teh ang ti ngam reng reng an awm lo va. Tuna kan tih theih awm chhun chu himdama kan vangkhua thlen tum hi ni tawp mai, faisa pakhat mah kan nei lo. A theih ang angin sava zan riak te kan fang pah zel ang a, tin, A theih ang angin hnim nem leh tumbu leh eng ilo te nena kan inhnawh puar theih ngat chuan kan vangkhua zawng him kan vangkhua zawng damin kan thleng thei tura inngai phawt mai ang u aw tiin chulai hmun atang chuan an bai chhuak ta thliai thliai a, heng mite hi Zawna ten Engtikah nge an tawn leh ang? Heng mite ho erawh hi chuan tawn leh an chak lutuk tawh hian a rinawm tlat lo. Zawna te ho pawh tui tak mai muhil bawrh bawrhin kawl a eng det det tawh ang. A dan ngai tein Thanzawna erawh a tho chhuak leh nalh tawh mai a. Ngawpui chhung chu a la hnim ruai mai a. Mut duh deuh tan phei chuan han thawh chhuah mai mai na chi pawl a ni reng reng lo. Zawna erawh kawl a en det det tawh hi chuan mawng a hawlh ang sek hi ni tawh thin a, a mu hlei thei tawh ngai reng reng lo. Meite chu han chhawm alh thar leiin zan liam ta lama a ram arsa han rep mek tawh chu a han ur nawn leh sak phawt a, chachhum chu a siam zui ta mawlh mawlh a. A naute ho zawng an la mutui nasa in Hluma leh Lianpuia phei chuan la thaw ri suk suk reng a, tin a hmeichhe awm chhun Siamkimi ber pawh a mutui nasa ngiang mai. Thinthi diaia zanli bawr vel zet mai lo mu tawh lo, lusunna ina tuam bawk, manganna ina tuam a ni bawk a, thlangam tak maia a han mu ta chu a mutui ngang mai. Zawna pawn tih harh hlau tak mai hian thawm chhuahna lo thei ang berin chet a la par par zel a, nilu a rawn lang ta dut dut mai. Siamkimi tui tak maia muhil chu kai harhtu awm ang mai hian a meng kawk mai a, rang lutuk tak mai hian a rawn thu chhuak hlawl mai bawk. Rang tak maia Luma leh Lianpuia mu mu a han melh phei a, Zawna mutna lai nia rin a han melh phei chu anin vaibel pak chung hian meipui a lo kil daih tawh hi a lo ni a, tin ei lo rel peih thet tawh mai leh nghal a, Zawna a han hmu chu inthiam loh hmel fahran mai hian Awi le Zawna thawh ka hai chiang lutuk tiin a hnaih phei nghal rawk rawk mai. Zawna lah chuan nui sang chung hian an lo melh let a, I mu tui hle mai a lawmawm lutuk e, tui taka mut theih hi malsawmna a ni tiin ka nu chuan a sawi thin e. I thla a ngam hle ni turah ka ngai a tiin an lo be bawrh bawrh a. Awi, a thu hrimah engatinge min kaihthawh loh hrim hrim a, i mu ve lo em ni? Nizanah khan ka muthilh dawnah khan i chhuak daih bawk si a tiin Siamkimi chuan a han be bawrh bawrh a, Zawna lah chuan e, mu ve teh reng mai, mahse, khawvar lam hnaihah khan zawng e, mut ngaihna reng reng a awm ta lo. I tawng vai nasa lu lai lutuk em mai a, ka tan mut ngaihna a awm tawh lo va ni Tiin a han fiam zauh chu, Awi, a ni tak tak maw? Tawngvai, tawngvaih hi ka ching tak tak a nia aw, ka ti leh vak thin ka nu pawn a sawi, Taia pawh khan min hau fo mai. Chu bakah tia nui rah rah chung hian ka tho a thin bawk a han ti chu. Mu chung hian Lianpuia chuan a dik ngat mai, I tho a thin tih chu nizanah khan kan fiah vek tawh alawm, kan en thap mai che a, i hre der mai bawk si lo va, a rawn ti ta chu. Siamkimin, Awi, a ni maw? Engtin nge ka awm? Pawnah te ka chhuak leh em ni? a han ti chu. Ni nang le, saw, sawlai puk kilah sawn i va e nghek ringawt alawm le, an rawn ti thum dut dut chu. Awi, a ni tak tak em ni? tiin Siamkimi tho hluai a, Puk kil a va bih ta chu Thanzawna za lutuk tak mai hian an nui ta tak tak a. Hlumala chuan Insang nui vur vur mai kha chu e, i hmel hmai a la vung nasa ang reng bawk si a, phungpui nu emaw kan ti mai dawn che alawm le, an lo ti ve zat bawk a. Ui, engmah a awm lo, ka e miah lo aniang, a la ti tak deuh deuh leh nghal a. Zawnan han melh vang vangin Nang pawh chu a ti ringawt a, a ang zuau a sawi zawm duh tawh si lo. Siamkimin enge kei pawh chu sawi rawh sawi rawh a han ti thin a, engmah sawi zawm duh tawh der si lo. Ni, Siamkimi hi a lian zuah nang a, a nihna takah chuan thlasik a la hmang tam bik lo hle mai a, thlasik tum 70 na hmang chauh mai a la nih avangin a pum rawlen ang ai hian a la aa ve hiat mai a, a mawhphurhna a sang em zawk mai a, nula puitling tak khawsak hian a khawsa mai mai zawk a, han belh chian tak tak erawh chuan a la naupan chhiat ve zia erawh a lang tam tulh tulh dawn niin a lang. Luma chuan han thlek vung vung pah hian e khai kha, nimin lam ai chuan i hmel hmai pawh hmuh a nuam ve tan ta deuh hlek e ka ti. I lam hawi apiangin chhiat kan tawk reng a ni ringawt alawm le tiin a han nuih deuh kur kur a. Hmeichhe pakhat awm a ni bawk a an fiam rawn bawrh bawrh a, Siamkimi pawn a ngaina hlawm tak zet zet tawh a ni. Tukthuan lah ni se Zawnan a lo bawl peih diam tawh mai a, Ram arsa pakhat siamin pakhat erawh changel hnaihin uluk tak hian a lo fun thlap thung a. Tukthuan an han bar ta chu Siamkimin a ei tui barh barh hle mai a ni. A sa tha lai lai lah ni se Siamkimi hma an theh zauh zauh zel bawk a. Luma leh Lianpuia lah chuan keini lam zawng chawhmehah kha chuan min veng vak reng reng suh, chaw hi kan duh khawp a, chawheiin chawhmeh an heh tel ngai lo an tih kha maw tiin an bar pawk pawk mai. Vaibel te an han pak muang leh zet hnu chuan khaw lam hawiin an inzui chhuak leh ta thliai thliai a, karah buaina leh harsatna tawk tawh lova kal par par zelin zan hnih lai mai an han riah leh meuh chuan an inpawhna a thuk tawhin an inngaina tak zet zet tawh a, Siamkimi pawn a rilru a siam fel hneh tawh hle mai bawk. Thanzawna nuin a lo hnar te nih ngawt loh chuan Zawna te kianga khawsak zui zel loh chu a tan duhthlan tur dang reng reng a awm lo a ni tih a hrethiam chiang tawh bawk a. Zawna te kianga khawsa mai turin a rilru a siam hmin hmiah tawh. An kal pah a, zinkawng an zawh pah a, khawchhung lam chanchin te theih ang ang hrilh bawrh bawrh zelin Zawna te pawn A nu chanchin len chhungkaw chanchin mai bakah Hluma nu chanchin phei chuan hrilh nasa em em mai a. Awi, ka nu Hluni chu ka hmuh chak ber tawh zuk ni zawk tlat a mawle tiin Siamkimi pawh a nui leh ar ar thin a. Hluma chuan, Ka nu i hmuh hunah chuan mak i ti ve khawp ang, kan inang lo ang reng fe mai a nia aw tiin a nui deuh put put thin a. Siamkimi pawh zinkawng an zawh ho thui zel a, ni a liam tam ang zelin a hmel hmai pawh hmu nuam tulh tulh a, hmel ho kut hnua tawrhna te pawh tunah zawng a hmui vung te a a mit duk char mai te. A biang vung deuh lak mai te pawh a dam chho mek zel bawk a, hmel hmai tha tak a ni tih chu a rawn a rawn lang chho tan tial tial mai bawk. Zawna chuan a thuhrimah Siamkim i kiangah kan sawi tawh ang khan a kan hmuhsitna che leh engmah ngaih loh lamah ngaih tur lam ni miah lovin kan zawt rawih teh ang che. Tunah hian mi bul tak dinhmunah i ding chu ni ta rih ringawt mai a, i nutapa chanchin lah hriat theih ngaihna a awm rih bawk si lo va. Tihian kan hawnpui phawt mai ang cheng a, kan inah kan farnu ni tura awm zui zel chu i rilru ni hrim hrim em? tiin a han zawt phawng mai chu. Siamkimin ngawi vang vang a, Kei hian lo duh pawh ni ta ilang, i nu in min lo pawm duh dawn em ni? Min lo pawm duh ngawt hi ka ring reng reng lo va ni. Ka sual teh mai a nia aw, tiin a han nui deuh var var a, E khalam zawng, i rilru ah Dah lian duh reng reng lo la, ngaihtuah buai duh reng reng suh. Ka nu chuan e. Fanu hi a awhin a awt ngawih ngawih zawk a nia. Tin, hmeichhe puitling tak mai leh fel tak i ni a, tiin a aw han chhuah mawlh mawlh a. Buaina leh harsatna tawk lova kal zel ta chu sawi tawh angin karah zan hnih an han riah meuh chuan an khawram chhungah an awm vang tawh nghe nghe a, niliam hma chuan khua kan lut hman mai ang a tiin an pen phur zual sauh sauh tawh bawk. Tihian i ti ang aw. Hruilian khaw lama kan chhungte ni mai ta langa tha dawnin ka hria. Keini ho hi Kan ram vah dan chanchin hi khawchhung miten an hre lem lo va, tin, kan rawn sapa vah ve mai mai bawk lah tak a, khuanu remruatin kan intawng hlauh ta si a, Hruilian khuaah keini ho hi rawn kaiin nang hi kan chhung hnai vai tak mai i ni a, tichuan kan hnena awm turin kan hruai ta che a, Kan farnu i ni ta tihna a nih chu, tiin Thanzawna'n ruahmanna felfai tak a nei ta dap dap a. Hluma leh Lianpuia kiangah pawh chutiang chiah chuan miten an zawh cheu pawhin in sawi zel tur a ni ang, tiin chiang fek fawk hian a han hrilh nawn leh dap dap a, an bu nghat nghat hlawm mai a ni. Daihlim bela an chawl vang vangin vaibel an pak talh talh hlawm a, Chutih lai tak chuan an piah mual lamah chuan sakhi a rawn huk ta pap pap mai. Chhei leh chu luma i sa tur a ni ngat mai ka ti, nang silai nei thar lamah va thal thuai mai ta che maw tiin Zawna'n luma nawr ta chat mai a, luma mitmengah leh hmelah phurna nasa tak chhiar theih hian a lang nghal a. Phur tak maia han ding chhuak vei hluaiin Lianpuia chu a han pet zauh mai a, min rawn zui ta che, mahni chauh chuan a chi nang maw? a han ti leh si chu Siamkimi a nui ri lek lek mai a ni. Chutah le, Lianpuia'n niang hmiang tiin an silai ve ve lekin fimkhur lutuk tak mai hian a engamah hmain An chawlhna hmun atang chuan chet an han la tan nghal ringawt mai a, an a veh phei tan hma lutuk chu Zawna'n sadai ek a han vawm zawtin heta tanga veh tan a ngai lo, in hah hman lutuk ang asin tiin a han vin leh deuh khar khar a, nui put put chung hian a te ber lah hi i thu ber mai bawk si ti nuah nuah chungin an phei tlang ta hnu hnu a, Siamkimi erawh chuan An liam thleng mai chu thlirin a nuih var var lo thei lo. Lianpuia te pahnih an liam ta chu Siamkimin Thanzawna chu han melhin, Awi, i kaihhruai te pahnih hi i hah dawn thin hian ka hre khawp ale, an lian ropui si, an ai em em mai bawk sia le tiin chiang tak mai hian an melh a, Zawna pawh chuan, Nia mawle, mahse an tel loh hi chuan ka kim thlawt lo chu ni lawih bawk si a, an nei zawng an kum hi an thansan ve chiang em bawk a nih hi maw, a vang zawng hian an thang tak tulh tulh mai leh nghal a. A chak te hi an chak dun ten ten teh mai a nia. Kei hian an kawng te an taksa te ka ngaihtuah sak hle avang hian ka khap deuh ngar ngar zawk thin a, thing leh mau kan han pu te hi an zawh tawk put an tum hi chuan khap an ngai ngei ngei thin tiin Lianpui te pahnih chanchin chu nuam ti tak mai hian a sawi bawrh bawrh mai a. Khawchhung lamah erawh vel an ngai nasa ve thin khawp mai. An huaisen si a, an chak bawk si a. Ven ran reng an ngai a, ka thu lo hi tu thu mah hian ngaichang tha mang bawk si lo va, tiin a nui var var mai a. A an hnawk a ni, tiang zawng erawh chuan tawngkam khat mah hi a cheh lo hrim hrim. An va hlawhtlin ngei beisei ang aw, ti a, zawn an aw chhuah leh mek lai chuan silai. A rawn puak ta thawr thawr mai a le. Zawn a ner sawk a, aw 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 a, sakhi pakhat han rawn tak chu le tiin a nui ta hawk hawk mai. Silai puak thawmah pawh an tum chu an hlah lo a ni tih Zawna chuan a hrethiam chiang khawp mai. Reilote a kuk ruih ruih thawm Zawna'n a hre ta ngei a, ding chhuak meuhin a han chhawn vauh vauh a. Siamkimi pawn phur tak mai a, Zawna kiangah chuan dinchhuah chu rual ve nghalin a han kuk ve vak vak mai bawk a, rei a ni lo. Zawna leh Siamkimi lam hawiin thawm a rawn ri phei ta buan buan mai. Siamkimi phei chuan enge enge a ti hman hial leh nghal a, E, Zawna Zawna chuan Lianpuia te thawm mawle, an tum an hlawhtling tawh a, engmah an dawn leh tawh tawp lo a nih chu tiin a nui hawk hawk mai a, a rin ang ngeiin sakhi zang hang ngat mai. Pu luah chung hian hluma a rawn lawr hlawl mai a, a hnungah thaw hluam hluam hian silai pahnih pu chungin Lianpuia a rawn lawr ve chiah mai bawk a, Hluman zawna hmuh veleh a thi a thi chiang khawp mai, a va han thi chiang mai mai tak, kan kah dawn lai tak khan min lo melh ve vei kawr leh nghal a, kan han kah rawn mai chu e, A va han tlan chhe hman lo chiang tak e aw, silai mu hi a lo che rang khawp mai, tiin aw chhuah bual bual mai a, Lianpuia'n, Zora, kan han kah rawn mai chu e, na ti hle a nia, a aiah tuarh mai mawle, tiin silai chu Hluma an pe zui vat mai a, Zawna pawh za tak mai a nui kar karin, Lianpui, he sakhi hi a aiah tuar a maw? a han ti chu Hluma chuan, Aiah e, kan hre chiang lutuk dun tlat, aiah a ti tuar alawm le, a han ti a. Siamkimi lah chuan, Awi awi, a mawi reuh zia hi mam tha ropui si tiin an lo zut nghal hliau hliau a. Hluma leh Lianpuia han fak zui bawrh bawrh te mai phei chu e, an hawi sang dun nasa in Zawna chu kal sel ang a ti tlan hrim hrim tiin an inla pasal tha nghal em em mai a ni. Chutah Zawna chuan Khaile Hluma i silai thar hmang ngat mai a, i salak hmasak ber chu sakhi ni tlat mai a, hei hi a malsawm an tih thin kha maw? Sa kan lak reng rengin kan lawm thusawina ni pah fawmin hla do hian nem ngheh ngei ngei tur a ni ngai e, a han ti ta chu. Hluma pawh a han inpeng puk te te a, sakhi hla do ngei mai chu a cham ta liah liah mai. Hla do a han cham zo va, van vawr zawnga silai a han hmet puak dur chu Lianpuia'n an lo chhawn nghal thawr mai bawk a, ani erawh a dawn a tawi palh leh ta. A silai han sawh nawn leh kha a mu a lo phawrh tawh lo chu lo ni a, hla do Hluman an cham zo, an lo nawn pui ve ngat an lo rawn pui ve ngat mai kha. A silai hmet puak thawr mai chu chung lam hawi a hmet puak pawp mai a ni leh nghal. An belh thing zarah chuan ngau chal tha zet mai hian Bu lo khuarin chet la ngam tawh lo hian a lo biru kawr mai chu lo niin chu ngau kher kher chu Lianpuia silai han hmet puak thuai mai chuan a han fuh dap mai ni tur a ni. An rin lo leh beisei lo lutuk hian an hma lawkah chuan a rawn tla thum ta dawp mai. Chu thil kher kher zawng Anmahni tiphutu a va han tling chiang mai mai tak em? Amah Thanzawna ber ber chu rang lutuk tak mai hian a per tawrh mai a. A iptepui atangin lu lak chem a lo phawrh fel hman fel hman der mai leh nghal a. Zawna per lai chiang em em mai a hmutu. Lianpuia an nui ta tak tak a le, Siamkimi lah ni se a lo sarak nawk nawk mai bawk si nen, ka hmu ka hmu reng ka hmu reng tiin Lianpuia'n zawn a kawk a, a nui uarh uarh mai a, a sawi pawh a sawi zawm thei lo reng reng. Eng nakin deuhah zawng engah khatia inphut chiam mai le, khi le ngau ka tih chuan a tlanchhe hman dawn si a, Hmu reng chungin ka kap a nih kha, tiin a la hawi sang zui em em mai leh nghal a. An beisei loh lutukin van neih vang liau liauin ngau an hawl thla thla tel ta tlat mai a. Ngau leh sakhi han dah dunin khawi nge salu lawmin lamin thai ngat mai teh ang u, a la hma vek vawk bawk alawm le tiin Zawna ber chuan kut a beng thak thak a, a nauten. A che chhe lai an zir sak zui vak a hlauh vang a ni ber zawk a, Hluma leh Lianpuia'n Zawna nuihzat lam a lang ta lo. Phur tak mai hian an kut hlai chhahpui mai chu beng ru thlup thlupin an saruang chu an lam hual tan ta lawm le. Phur lutuk tak mai hian aw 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 pak chheih khah tiin an her ta mut mut mai. Siamkimi an han pawt vir nak mai a, Siamkimi lah ni se lam a lo thiam nasa mai chu niin a duh tawk mai an intheh thil zet mai zawng e, a rekha zaih mai hlim tak mai a. Nui bawk bawk chung zela hma lam pan zawm leh nghalin khaw lam an pan thuai thuai zel a. Sakhi sakhi pawh bahlat nalh nalh chunga hmahruai hluma pen phur lutuk chu Thanzawna chuan a rilru tur awm ang te han dawnpui a, a hrethiam ngawih ngawih mai a ni. Siamkimi chu an u rual a nih miau avangin Hluma leh Lianpuia chuan U Siamkim tiin an u thum dut dut reng a, Thanzawna erawh chuan a rualpui chei deuh hmak mai nen a u hran lem lo va, Siamkimi pawn u turin a beisei lem lo niin a lang. Siamkim tiin pangai tak hian a ko tawp mai thung a ni. Ni a liam dawn ruai ruai tawh. Khawthlir tlang an chuang chhuak ta hlawl mai a. Khawthlir tlang atangin Sabuak khua an han thlir vang vang chu Siamkimin khaw chhungah hian ka chen lohna ni a sei ta hle mai a tiin a han thlek nawn leh vang vang a, a rilru a thar hle a ni tih hriat tak hian a mit a khap zak zak mai. Zawnan, tunah zawng i hreawm lai ni te chu i hnung lamah dah tlat tawh la, phum bovin a awm vek tawh, nun bul i tan thar tak tak dawn a ni. Ka nu chuan a lo lawm tak zet zet dawn che a ni tih hi hre phawt mai la, hei erawh ka nu zawng nu tawng hmang thiam lutuk a ni hran lem lo va, ka nu hluni a rawn lang thuai turah ngai tawp mai ang aw, tiin chet an la zui ta thuai a. Reilote ah kawt chhuah an chuang kai ta hlawl mai. Thlanin a bual nasa tlang deuh hlek bawk nen thlifim dawnga han thu muang zawkin hluma ngei mai chu than zawnan a nawr angin a saruang rapin inring tak mai hian a silai a lek ta. Sabuak khaw kawt chhuah atang ngei mai chuan a dam chhung nia a tum khatna atan a hmasa ber atan Hluman hla do a cham ta liah liah mai. A aw a lianin a ring tha liah liah bawk a, khaw chhung lam atang pawhin a hai a hai chi rual a ni lo. Van vawr zawngin silai an hmet puak dur mai a, Lianpuia'n lo chhawn nghal vatin Zawna erawh chu a silai lek ve lem lo hian an kiang a, a lo ding nui var var thung a. Lianpuia'n ngawi ro aw, ngau hla do kan cham ve ngat teh ang ti a, ngau hla do cham an tum erawh a han tum ngial thin a va han hlawhchham chiang mai mai tak, an nui an nui ral thak tih hi lang a dik ber zawk awm e. Reilote a mipa naupang rual salu zawn tumin an rawn hnai zui ta tak tak mai a, Zawna te kianga ngau leh sakhi lo awm an han hmuh chu ngau zawk chu an rawn bial deuh laih laih hlawm a. Lianpuia chuan, Engpawh ni se, tikhanin theih ang angin zawn ulang, kan inah nghat phawt mai rawh u aw, a han ti ta chu phur tak mai hian an ri zui ta nak nak a. Lianpuia leh Thanzawna te kianga hmeichhe ding zan mai chu an melh nasa in Siamkimi chu mak an tih hmel hlawm hle a, nakin deuhah chuan an zinga pakhat mipa naupang fel ve tawh tak chuan U Thanzawn a rawn ti ta zauh mai a, Zawna'n enge ni ta ti a a han chhan let takah chuan I nupui tur em ni? A van hmel tha em em a rawn ti ta hlawl mai a. Siamkimi nui rai mai a. Oi, ka van lawm em em, hmel tha min ti tu hi ka tawng khat lutuk asin, Taite nang pawh i hmel tha lutuk a nia. Tiin a han chhawn var a, Thanzawna lah chuan, Ni mai mai lo, kal ro, kal ro, an ti leh deuh hluk hluk thung a. Siamkimin a kheuh deuh tawk takah zawng, Ni lo ve, ka farnu nih hi. tiin pangai tak hian a chhawn ve leh mai bawk. Luma chuan, Mawia, Lianpuia nena kan nupui tur a nih hi, kan inṭawm tur, tiin nui huau huau chung hian mipa naupang ho chu an rawn tuai tak nawk nawk leh nghal a, leh nghal a. Kawt chhuah atanga hla do chham thawm ri luah luah mai kha amah hringtunu Pi Hluni chuan Hluma aw a ni tih a hai reng reng lo. Chutiang chiah chuan Hluma rawl hre chiang em em tu Pi Kimi pawh phur tak maia thil tih lai dah sawk sawkin luhkapuia lo ding vang tawh a, an in lam hawi a, naupang hoin saruang an rik thlak laih Pui laih laih lai chuan an hnung deuh fe mai a, a fapa te pathum rawn inzui thla hnak hnak kara nula pian tha fahran mai ral atang pawhin a pian a nalh tawk a ni tih hriat ngawih ngawih tel tlat mai chu a ngaihna hre lo fe hian a melh tawp mai a, a nui erawh a nui sang thung. Lianpuia chuan, Khu ngei khu nih khu, min paitu ka nu ngei chu a han ti deuh kher a, Siamkimi pawh a tum loh deuh maiin a nui ri leh ta that e. Pi Hluni pawh Lianpuia ten an tual an thlen hma hmain a rawn tlan thleng hman titih der mai a, a hmanhmawh dawr dawr khawp mai. Kawtkai an han thleng ta chu zawna tinreng a khat mitmenga lo melhtu Pi Hluni leh a nu chu Thanzawna'n han kei khum sak pah hian Siamkimi ban rek a la chat a, midang ten an rawn chim hman hmain inchhungah chuan a luhpui ta zauh mai. Hei erawh thenawm khawveng hnaivai te erawh chuan Zawna'n nula an inchhunga kai lut zauh lai chu an rawn hmu chiang khawp mai a, a hmel hmai erawh an rawn hre chiang hman tlat lo. Nupui a hawn ta mai a, Ngaihlawmin mak an rawn ti ru nghal vawng vawng. Tlangval pawh an la hre tak tak lovin tlangval nun pawh an la tem famkim hmain nupui a hawn nghal ngawt tihna em maw ni dawn le, a va mak ngai ve maw? Lo ti nghal bal bal tawk pawn awm nghal nak reng a ni. Chutah Siamkimi chu felfai tak maia han thutpui tha nin a Siamkimi kiangah chuan amah zawna chu a thu uk tawh nanga han dinchhuah leh pah hian, Ka nu, tah khan nang thu la, ka nuhlun tah khan nang thu phawt mai teh le, a han ti chu thuawi tak mai hian an ni pawh Siamkimi lai tatin an thu zui ve mai bawk a. Ka nu, ani hi Siamkimi a ni a, kan farnu tur a ni e. Tikhan lo inkawm tawp phawt mai ro u aw. Siamkim, a ni hi ka nu Hluni chu a ni a, Hluma nu chu aw. Engkim ka hrilh tawh che kha, an ni kiangah hian engmah zep nei hauh lo leh sawi hmaih nei miah lo khan i duh tawkin lo inbun ruak hawk hawk mai rawh le, tiin Zawna a inher nghal that mai a, pawn lam a pan ta daih mai. Kawngka lah chu a sawn phui nghal hmak mai leh nghal a, inchhung lamah chuan midang luh a rem ti rih tlat lo. Siamkimi erawh a laiin a zak tak zet zet a, a tit hmel em em mai leh nghal a. Chutah zawng Pikimin han biak hmasak mai ngaihna hre hek lo le, Pi Hluni chu a han mitmei tawp mai. Chutah zet zawng Pi Hluni a rawn che leh ta chat mai. Oi, Chemi khawi maw min en chiang teh tiin Siamkimi chu chiang tak mai hian an thlek te te a, Oi, oi, ka ngei lutuk che, ka ngei lutuk che a han ti chu Siamkimi hmel hmaiah hlauhthawnna a rawn lang chhuak hman hial a, I e, ka ngei em em chhan che chu maw, ka tleirawl lai atanga ka aw em em leh ka suangtuah fo thin. Ka nulat ve hunah chuan chutiang ang chu ka ni ang ti a, ka lo suangtuah ve ngar ngar leh ka inmitthla thin ang chiah chiah. Chung ang hmel leh pian chiah chiah chu in rawn nei bik tlat mai hi ka ngei lutuk che. Khatiang anga pian chhuah leh seilen ve kha ka chak zek zek asin maw? Enteh maw? I pian han mawi zia te kha kei hian e. Ka sawi tak ang khan pian mawi taka chhuah ve kha kan tum nasa em em mai khawp a, ka kawng kal te ringawt mai pawh hi ka kal uluk nasa thin asin. Awii, ka duh ang chiah chiah kha i ni hliah hliah mai. Nangmah hi keimah i ni zawk hial lo maw? Mahse enteh enteh maw? Chutiang ang nih ka tum vei tehlul nen heti pui hian ka chhuak ta hluai mai a nih hi maw? Mahse kan pa chuan maw hlun bawih min ti ve tlat a nia. A thu hrim a awi ti a Pi Kimi nena han melh tawn velin tikhan awi awi in in nufa hliah hliah lutuk ringawt Kimbawi fanu ni awm sa hliah hliah i ni tiin Siamkimi chu an dintir vel a. Pi Hluni an che tak tak chu Pi Kimi pawh pawt ding telin anni pahnih la an inchen rual mai lehnghal a. Awi awi nangni pahnih kiangah hian e ka kal fo dawn reng reng lo, min hmu piang mai ten. Kan hnung lam atangin eng ang takin min sawi ang maw? Lasi duhawm tak te kiangah thlangra pian a kal ve nih saw min ti hlauh dang asin maw tiin a han nui vei ar ar a chu. Siamkimi a insum zo ta lova nui var var a, Awi ka nuhlun em em a che tih pahin Pi Kimi chuan en a, ka nute zawng ka tluk teuh lo em mai a, a vanglai a pel tawh leh nghal a, Ui! tiin a ban an phar hliai mai a, Pi Hlunin chet tak tak chuan e, Siamkimi pawh a be tlang nel rang nasa hle mai a ni. Mi bik tak chu lo ni tak zet zet a ni. Pi Kimi pawn Siamkimi kiangah chuan thut hmun han rem leh sat satin Pi Hluni lah chuan an thlek nawn leh thin a, Awi! Awi! In mit meng han in an zia te kha aw! Mit pahnih ve vein han nei tlat mai te, Hnar pakhat ve vein han nei tlat mai te kha aw a han ti ta chu Pi Kimi leh Siam Kimi an han nui ta tak tak a, a rik hian an ri awrh awrh mai a. Pi Hluni ber lah chu chhuat beng meuh hian ka va han tawng theih hmel em em nu ngawi chawi tak ka nih vei tehlul nen an la ti zui leh nghal a, pawn lam awm ho pawh an khi tha tha tawh. An nuihza zualpui a han reh ta a, A ni, Chemte, engtin maw kan koh dawn che Siamkimi mawi nih kha, kei zawng in Siamkim ka ti phal hauh lo vang che, Siamte ka tih loh che chuan Chemte tiin aw ka ko vang che. Engtin chiah maw kan mimawl ho nen chuan in rawn intawn reng reng a ni. Zinkawng hau tak leh hahthlak tak zawng in rawn zawh ngawt ang ka ti. An mawl chhah nasa hlawm mai si a, hmeichhia han venthawn nachang lah hi an hre dawn der si lo va. Thlen hman loh hlau ang hrimin an kalpui chiam chiam ang che ka ti. I hah viau phei chuan nakinah kan la khawng zawt zawt dawn nia tiin Siamkimi chanchin chu thiam tak mai hian a zawt chhuak tan ta. Siamkimi pawn han tep chap chap pah hian Pi Hluni leh Pi Kimi chu han melh tawn zak zak a, a chanchin a bul hrum atangin engkim a sawi ta melh melh mai. A chanchin lungchhiat thlak tak mai uluk tak mai a ngaithlatute pahnihin an mittui an hru ta zauh zauh mai. Pi Hluni pawh tun tum zet zawng tawng chhuah mai tur hre lo hian hnuai lama bih a, a mittui a far ta fap fap mai. Chu nula tuai tir te mai tawrhna chu Ama dinhmunah a chan ni ngei tur a ni. A hrawkah hnawhtu awm a ni tih hriat tak hian a aw a khat tawk hian a han thian leh hrak thin a. Pi Kimi chuan, Oi, Chemte, a tawk a tawk, a bak kha chu ka ngaithla duh tawh lo, tiin duat tak mai hian Siamkimi tap zawih zawih chu kuah ta thlawp mai. Chutih lai chuan Pi Hluni erawh a zia rawn inthlak ta hlak mai thung a. Thin ur tak mai hian a ha chang a rawn hrial ta rap rap mai. Chu hrui lian khawnbawl min fanu chu le ka hmaah a rawn chhuak chhin se lang aw. Lo ngai tak rawh se, ka va han hnuk chak zek zek mai mai tak em. I nu mai mai pawh chu le. Chuti em em in pasal te mamawh huam huam tur a ni ngai hlei ne maw? Nangni unau kalsan in pasal dang a nei maw? Mahni fa te kalsan a sazu um dawk dawk hmeichhia nih chu ka va han hnawh phui sak chak tak em tiin a inhrosa titih leh der tawh a, Pi Hlunizia hre lawk sa Siamkimi pawh a rawn ṭah nuih lo thei ta lo va. Chutah, ṭah nuih deuh chung si, lungchhe deuh chung si hian Pi Kimi chu han melhin, Ih maw, ka nu, inkiangah hian awm ve reng i phal lo ta nih le, a sawi zo hman lo khaih khaih khaih, awm ve reng loh lam zawng a sawiin sawi ri reng reng suh. Fanu awt em emin hringnun hi ka hmang ve ṭhin a. Engtik khaw tikah mah fanu hi ka nei ve thei ngai dawn tawh lo a ni tih thinlung hi ka pu hmin hmak tawh. Mahse, chu ka awh ngawih ngawihna chu bawkkhupa chunga min thlir rengtu hian a hai reng reng lo va. Tunah zawng ka lawm a famkim ta. Ka hrin loh fa ka lo nei reng che lo ni a. Ka nu tiin min ko thlap maw? I dam chhung zawngin min nu reng tawh ang a, ka fanu i ni reng tawh bawk ang tia a han kuah ta chu. Pi Hlunin a kut beng mevin awi awi in in nufa ngawih ngawih zia kha. Kei zawng ka mittui ka sum thei ngang lo ve tiin a mittui an lo hru leh hlawp hlawp mai mittui te chu dir zung zung mai bawk a. Enteh maw Chemte i nu kha kan khuaah hian puan deh thiam ber a nih kha maw lungngai reng reng lo la kut ruak ho mai a rawn lut i ni mahse Nakin lawkah zawng i sinsen loh, i silhsen loh hi i hma awm rei ruih dawn a ni tih hre phawt mai rawh aw. I nu kha e, kan vangkhua ka sawi tak angin puan deh thiam ber leh chak ber tin a chak ber lam chu ni chiah lo rawh se a, mi tluk lo tlat mai. A kut hnu erawh a mam nalh em em ber thung a, kei erawh Puan bu te hi maw ka zo zung zung mai a, mahse ka duh tawk a kan khawng tak tak hi chu e, a ven leh bih hi a sak talh mai a nia tiin a nui leh ta huau huau mai a, Siamkimi tan pawh a nuih loh theih thin lo, lo kal phawt mai teh le, inbual i mamawh nasa mai si a tiin khumpui lam an panpui a. Pikimi thul an haipui ngat mai a, Pi Kimi puan tah sa nalh fe mai leh tha zet mai chu han phawrhin, Kimi, chingal kha kan ngah tawk maw? Kan fanu hian inbual a mamawh tlat mai. Mipa ho insan chan chhungin khur la mual lam i pan thuai teh ang tia aw chhuah lang lang takah zawng rang tak maiin Pi Kimi'n chet a la sawk sawk a, phur tak maiin Pi Kimi leh Pi Hluni chuan Siamkimi chu Khurhla mual lam an panpui zui ta dawr dawr mai le. Umm, kha zawng kha zanin atana post kan siam theih chu a ni leh ta e, i duh tawk phawt ang aw.